Ka channel min subscribe sak tu thian dawm leh fel tak tak te chibai ka buk vek che u. Mittui luang in kir an rel lo pasal tha ro thuama leh chhing mami bung ngana ngaithla leh ila. He story hi thinlung leh tih tak zeta ngaihnawm ti taka in ngaihthlak theih nan ka duhsakna sang ber ka hlan che u ni e. Zawlbukah chuan val upa ho chuan titi dang vawrh zelin tlangval ho chuan an lo ngaithla thap mai a. Lenglen ar an khawn thliai thliai takah chuan tlangval te chu nula rem turin an chhuak darh ta sang sang a. Rothuama pawh chhiari kan turin an in lam a pan ding ve nghal a. Chhiar te in a thlen chuan thenawm khawveng te an lo awm deuh laih mai a, Rothuama hmel an hmuh chuan nizan lama thil thlen dan te an lo zawt nghal sap sap a. Chhiari pa Pu Phunga chuan Rothuama chu ko hrangin thil awmzia chik takin a han zawt a. Rothuama chuan an thingphurh ni atang khan sawi tanin fiah leh felfai takin a thil hmuh leh hriat te chu a hrilh vek a. Tin, zan lama chhiari te hlauh em em pawh kha an mu mang mai a nih a rin loh zia thlengin a sawi nghal vek bawk a. Pu Phunga chuan ngun taka lo ngaithlain, Eng pawh ni se, thil dik lo eng emaw tak zawng a awm a ni phawt mai a, hriat chhuah dan leh zawn chhuah dan kan ngaihtuah ngai nih chu. Mahse, i thil hmuh leh hriat te hi midang chu hrilh ve kher pawh tulin ka hre lo, a han ti a. A Rothuama chu a lo bu nghauh nghauh a. Rei tak awm fal a rem lo vangin remchang danga ngaihtuah that leh tur a dahin midang zingah chuan an tel ve leh ta a. Chhiari chu rin ai takin a lo ziawm leh tawh a. Mahse, a khawsik a san em avangin chauh erawh chu a la chau hle a, tawng pawh tawng peih lo a ni. Han thut ve reng pawh chu tih theih em em a awm lo bawk nen, a thianpa ngaihtuahna nen ṭin mai chu tha in a hria a. Tichuan Rothuama chu chhiari te in atang chuan a chhuak ta a, Liankima te in lam bawk a pan leh ta nghal a. Liankima pawh a lo la tha viau va, mahse a tawng thei lo tlat mai chu a buaithlak lai ber a ni a. Han biak lum lam leh thil han zawh deuh reng mai pawh a inthlahrun awm tlat mai. Aw leh ai tih nana a lu buk leh thin bak chu engmah chhang thei miau hek lo. Engtia han tih tur nge tih pawh an hre lo a ni. Rei vak loah lenghawn ar a rawn khuang a, Rothuama chuan riahpui an ngaih leh ngaih dawn loh tur a han zawt a. A chhungte chuan riak ve leh tur chuan an duh viau va, mahse Liankima ber chuan a lu a thin zel avangin Zawlbuk lama riak tur chuan Rothuama chu a ṭin ta a. Hun a inher a zel a, chhiari pawh a dam a ni leh tawh mai a, mahse khawi kha a chhuak zen zen ta lo va. Zan thi mah ngat phei chuan a dawi em em mai a, a chhungte chu a ti buaiin a ti mang ang ngun thin hle mai. Liankima erawh chu a tawng theih loh ngai rengin a la tawng thei lo zel a, a hria piang mai chuan mak an tiin an lainat hlawm kher mai. Tuk khat chu dur lawk em em pawh awm lovin zing atang chuan ruah a rawn sur ngawt mai a, a han leh mai dawn emaw an tih laiin a han duh ta mai si lo va. Tukṭhuan ei kham hnu fe ah pawh a la tlak cherh cherh reng avangin Rothuama thin chuan a tuar ta lo va. Mai mai chuan, Upa in ruah leh ral te chu kan do pangai an tih kha, min va dang dawn lo rua em tih pahin a insiam mawlh mawlh a. A nu chuan, Aw, taia em em thin tak hi chu aw, a sur loh hun a tam fe zawk asin, ngei em tur pawh kan la nih loh hi kal lo mai teh a, a lo ti a. Mahse, mi rilru sak ka tih chu ka tih ti bur chi kha a ni miau mai a, a tum chu a thulh phah miah lo. A insiam zawh chuan chul rama kal tur chuan a chhuak ta nghal a. Thlam a thlen chuan a thawmhnaw huh chu phelhin a han sawr hul tuak tuak a, chumi hnu chuan chawhmeh vaikhawm turin a chhuak leh ta nghal a. A sahmim khat tlat a, a vai zawh chuan thlamah lutin mei a nun nghal a. A thawmhnaw huh te chu a han hem ro va, thingpui te lumin tapah chuan a tawlh hrat hrat a. A vawh deuh vangin thlam kawngkhar chu a pawt khar a. Chutia mahni chauha a chet mawlh mawlh lai chuan a thlam luhka chu an rawn rap ri rawk a. Rothuama chuan en pawh en chuang lo hian a chawhmeh lak ho chu a thian mawlh mawlh a. Rahka rawn rap ritu chuan thlam kawngkhar chu rawn pawt hawngin, E khai, ka lo lut ve thei angem? a rawn ti a. Rothuama chuan lo lut rawh, khawi lam mi nge ka va hre teuh che ve, hei meilum hi rawn ai ve teh tih pahin amah chu a tawlh rem a. Lai ve tak a nia, Vapar khua, Lianmanga khua leh tui ka ni e, tiin thuthmun a han rem ve a. Rothuama chuan a nih chu mawle, inkhawming chu ka hre tawh na a, Khawi lai taka awm nge ka la hre miah a lo mai. Engti tia heng lai lai rawn thleng ta ngei ni a, pawipang a awm em ni? tiin a lo zawt zawm leh vat a. Laiveta chuan, Kan khua chu heta tanga chhim chhak lam hreta awm hi a nia. Hla tak phei chu ni lo, in khua atang hian zan li zan nga vel kal chu ni ve ang. Ni e, ka rawn kal chhan tak hi zep thu a cheng law, mi tu emaw ka rawn zawng a ni ber e, a han ti a. Rothuama chuan, Chu, i mi zawn chu a pawimawh hle a ni ang maw? I zawn hmuh theih te i inbeisem, a lo ti leh a. Laiveta mitmengah chuan thinrimna a rawn lang chhuak nghal a. Ka hre lo le, bei nge sei run dung an ti mathlawn lovin a lo ti ve leh a. I han sawi chiang deuh thei lawm ni? Ṭanpui theihna che pawh ka lo neih mial chuan ka hreh hran lo va nia, Rothuama chuan a han ti leh a. Laiveta chuan a melh ngai a melh run run a. Laiveta hmelah chuan thinrimna leh thil vei lungrun tak mai a nei a ni tih hai rual a awm awm lo ve. Chu chu Rothuama pawhin a hmuh hmaih hauh lo va, mahse a sawi hreh deuh a a hriat avang chuan zawh zel chiah a ngai lem lo va. Tichuan titi dang a vawrhpui leh ta zawk a. Mahse, titi dang an vawrh karah pawh chuan lai ve ta zawk chuan a rilru hah thu bawk chu a rawn sawi chhuak leh thin a. A han ngawi vang vang thin a, a chang leh thu awmze nei lo pui pui hi a rawn sawi chhuak leh mauh zel mai bawk a. Rothuama chuan mak a ti deuh thin na a, engmah erawh a sawi chhuak duh lem lo va. Mahse, a tawp a tawpah zawng a zep zo ta ngang bik lo va niang. Laiveta chuan ngawi teh thianpa, Engtin nge maw ka koh ve ang che le? Han inmawl biak tawp mai lah chu a mawi ber che a si lo va, ka harsatna te i hnena sawi ngam niin ka hre tlat mai a, min ngaihthlak sak peih dawn chuan a ti chhuak ta nge nge a. Rothuama chuan a ni dawn teh tak e, a hawihhawm loh thlak thin hle mai, Rothuama ka nia, i duh dan danin min ko thei ang, ngaihthlak peih lo a awm nang. Hei ruah lah a han duh chuang lo bawk a, a remchang khawp ang chu a lo ti ve ta bawk a. Laiveta chuan sawi hrehawm tak chu ni mah se, hetia ka sawi chhuah hian keimah a ka pai reng ai chuan ka zangkhai deuhin ka hria. Hei chen chen ka rawn thlenna chhan chu mi zawn ka nei ka tih kha. Chu ka mi zawn chu kum engemaw zat liam ta a thi tawh a ni a, a hming chu Chhingmami a ni a han ti a. Chu thu a han hriat chuan Rothuama beng a verh ta zar mai. Mahse ngaihven lutuk anga lang duh miah si lo hian, Uai! Chu mithi tawh i zawng tihna a ni maw? Mithi khaw lamah zawng lah i hmuh hma ka va rinpui zawk che ve mawle, thianpa a han ti a. Laiveta chuan a lu a lo thing na na a. Ni lo, he minung ramah ngei hian an hmu thin a ni. Kum tam tak kal ta a thi tawh kha. A thih tak tak leh tak tak loh fiahna a awm tlat lo va, chuvangin keimah ngei hian fiah ka duh a ni, a han ti leh charh charh a. Rothuama chuan, Chu mitthi tawh Chhingmami tih chu i tan a pawimawh hle a ni phawt ang maw? tiin a thusawi lai chu a lo pawhchah sak a. Laiveta chuan, A pawimawh nge pawimawh lo chiah pawh hi ka chiang ngam lo. Mahse, a pawimawh lo ti ila tun thleng thleng hian ka vahpui awm si lo va. An sawi dan chuan chu Chhingmami chu min hringtu ka nu a ni awm e, a lo ti a. A rilru chuan Rothuama chu a phur ta telh telh mai. A chhan pakhat pawh an lal fanu pawh Chhingmami a ni ve tlat mai a. He an lal fanu Chhingmami nen hian inzawmna an nei angem? Nge hmehbel lui a tum mai mai zawk? Mahse, an thingphurh nia chhing mami ngei hmun hniha hmu te, Zawlbuk an riah laia a thawm hriat a chhui zuina a hmeichhe saruak ang chiah, mahse ṭiau chhum ang tak ni bawk si te kha a ngaihtuah chhuak a. A ṭhianpa awm dan te, chhiari dam loh dan te nen hian inkungkaih thei mai angem a hre chak tak zet a ni. Mahse, an lal fanu chhing mami leh Laiveta nu Chhingmami chuan engtin nge inzawmna an neih ngawt ang? Hming in ang palh a ni ve mai lo maw? Bakah Laiveta te khua leh An khua phei chu khaw inthenawm pawh an ni lo va, inkal pawh thin lah an ni hek lo. Mahse engati nge Laiveta nu kum tam tak liam ta ami kha an la hmuh fo? Thil suihzawm tum chuan engtin tin emaw a inawm thlup thei mai a. Mahse engmah a finfiahna leh a chhanna an hre si lo. Laiveta nu Chhingmami chu lo la dam ta se a tar tawh viauin a rinawm a. Mahse thil pakhat erawh chu an lal fanu Chhingmami hi Laiveta nu Chhingmami tho kha a lo la ni reng angem? Chu zawng mihring pangngai hriatthiam phak bak a ni tawh tlat mai. Rothuama chuan Laiveta hnenah chuan, A nih leh i nu chu enge a thih chhan ni reng reng? Engtia thi nge? A thih hnuah a ruang i hmu reng em? a han ti deuh duah a. Laiveta chuan, Tui tla ni awmin an sawi a, a ruang hi tu mahin an hmu lo. Kan la naupang em a, engmah chiangkuangin ka la hre lo va ni. Mahse tun hnaiah hian In ram velah hian ka nu chu an hmu thin niin an sawi ka hre tlat mai a, kan Lalpa phal lo chung chung a zawng turin ka rawn thawk chhuak ta a nih hi, a han ti a. Rothuama chuan engvanga an lal chuan phal lo nge a ni ang tih a ngaihtuah rauh rauh a, mahse, i nu chu eng ang hmel nge ni a i hriat? a han ti leh ta zawk a. Laiveta chuan mi sawi hriat dan ang ang chu a han sawi leh thuak thuak a. A sawi leh an lal fanu chhing Mami hmel chu a inang leh ta em em zel mai chuan Rothuama ngaihtuahna a ti thui ngei mai. Rothuama bawk chuan a nih leh kan sawi ta sa sa, zawhawm lo a ni em chu ka hre lo va, engati nge i nu chu zawn chhuah leh i duh em em na chhan? Amah huatna i nei nge thil dang deuh te awm em? tiin a han zawt leh a. A lai ve ta chuan muang chang hian thil dang teh chiam a awm lo. Huatna pawh ka nei hran lo, mipa lo pawh min ti mai thei a, ka mumang vang hi a ni ber mai. Mumang mak tak leh rapthlak pui pui hian kum tam min ti buai tawh a ni. Ka nu thih danah hian eng emaw thil dik lo leh hai chhuah ngai a awm a hriatna ka nei tlat a, chuvang chu a ni ber mai a han ti a. Rothuama chuan dil chhut lutuk nih hreh deuh si hian a nih tak chu mawle aw. Ni e, thil dik lo eng emaw chu a lo awm reng pawh a ni thei sin. Tin, mumang i han sawi kha a mak ka tiin mumang mai mai tia han nam nul ngawt chu a har dawn a nih chu a lo ti a. Laiveta chuan, Kha ka chanchin leh thuruk te ka han hrilh ta vak mai che a, pawipang a thlen phah lo turah ngai ila, i la naupan hmel aiin i puitling hle mai. Ka hmuh tirh phat che khan rintlak i nih hi ka ring reng a ni, a han ti a. Rothuama chuan, Khaih khaih khaih, puitling lah lo ve a, bel val val a val ve mai mai kan nih hi, pawipang chu a thlen ka hlauthawng lo ve, a lo ti ve a. Hei ruah pawh a bang chu a ni ta mai e, ka kalsan phawt mai ang che, engtikah emaw ka intawn leh hi ka ring tlat a ni, min lo mikhual hlauh chu ka lawm hle mai, tih leh thawh a rual nghal a. Rothuama chuan e khai teh hluai che chuan ruah te chu a duh leh sur se, a duh leh lo bang ve mai mai ang hmiang mawle, kan ti tih pawh a la lak loh e mai a a lo ti ve hlut a. Mahse Laiveta chuan a dik khawp mai, mahse hei khua pawh a tlai lam a ni tawh mai a, ka ti khawtlai rei tawk viau che in ka hria a ti deuh tlat a. Rothuama chuan an titi chu a la duh khawp lo tih a hriat hle a, bakah khawi lam nge maw pani tum reng reng le? Kan khaw lamah te lo kalin ka lo mikhual ang che ka lo ti hman asin a han ti leh a. Laiveta chuan, Ni e, inkhua pawh ka la rawn thlen ngei chu ka ring a. Chung hunah chuan ka rawn zawng chhuak ngei ang che. Mahse, tunah chuan ka kal a hun tlat. Dam takin ti phawt mai ang tih leh thlam kawngkhar chu namhawn a rual leh nghal a. Rothuama chuan han chelh rih chu a duh em em a, mahse han sawi chiam dawnin a tawngkam thiamna chuan a tlin meuh mang si lo. A mikhualpa kal liam tur chu ui zetin a lan theih chhung zawng chu a thlir vang vang a. Laivet a liam hnu chuan Rothuama chu a inngaihtuah muk hle mai a. A tawpah thawk han lak hak pah hian a han hawi chhuak a, khua pawh a lo tlai hle tawh mai a ni tih a hre ve ta chauh va. Tin, khawchhe bawk nen a lang tlai leh zual viau mai bawk a. Rothuama chuan a chawhmeh hawn tur vel chu a han buatsaih malh malh a, mahse a rilruah erawh chuan Laiveta leh an titina thu chauh chu a awm thung a. Tichuan muang changin a haw tur chuan thlam chu suahsan ta a. Kalkawngah pawh eng thil dang mahin a rilru an luah thei lo. Laiveta leh a thusawi chauh lo chuan a thusawi te kha awih tur a nih leh nih loh pawh a hrethiam tawh lo va, han ring viau dawn se a vawikhat hmuhna mai a ni bawk si a, han awih lo ngawt dawn se tun hnaia an boruak tawn nen pawh hian a inmilna lai a tam bakah ngaihbel theih tur lah a tam riauin a hre si. Tiang ringawt mai ngaihtuah chuan Rothuama chu a kal hmawk hmawk mai a, a hriat loh karin kawtchhuah lungdawh pawh a lo thleng leh ta der mai. Khua luh chuan naupang ho khawlaiah an lo infiam nak nak a, hmeichhe naupang an lo inkawi bah a. Mipa naupang an lo inhnawk bawk a, chung naupang infiam ho chu a then an chhungten chawih an lo au lawng lawng mek bawk a. Rothuama chuan chung zawng zawng pawh chu hmu lo leh hre lo ang mai hian a kal pel hmiah hmiah a, an inzawn a thlen a, an ina han luh chuan a rin loh deuh maiin a pute khaw lama a thian kawm ngeih ber kunga chu a hmu ta thut mai a. Mak a tiin a mumang emaw te a ti rum rum mai. Mahse, a tak ngei a nih si avangin hlim takin an han inchibai lawp lawp a. Rothuama chawhmeh hawn te chu a nu leh a nau chuan an chhuah nghal sawk sawk a. Rothuama chuan, Thianpa kung, engti tih a heng lai lai rawn thlen tak thut mai le? Pawihai te chu a awm a ni em si lo maw? a han ti a. Kunga chuan, Ni e, thil hi a mak thei teh zawng a nih hi. Kei pawhin heti mai a rang hian ka rawn zin ang tih ngaihna pawh hi ka hre bik law. Khuanu ruatah i ngai mai teh ang. Han thu hahdam ve phawt mai la, kha i hah dawn nasa e mai, a han ti a. Rothuama chuan mai mai thin a, Mipa hah tak tak theih ngai hleih nem. Eng chiah maw helai thleng thlenga rawn thlen tur khawp che a thu pawimawh chu. Hriat hlan pawh a nghahhlelh awm alawm mawle, i hmel ka hmuh khan ka mit vai maw ka ti ṭhelh alawm tiin a ṭhutna chu a siam rem sauh sauh a. Kunga pawh a hmel a mukin a thu tak sawt hle mai. Mahse, a rawn ṭawng chhuah hmain Rothuama bawk chuan, Ka nu, kan arpui tui lai ngei kha ta la ngai a nia, a ni meuh kan mikhual hi a han ti a. A nu chuan a ni awm teh tak e a, hawh teh mami, i han talh dun teh ang khai tiin Arpui chu a han talh hnuhnawh leh rih a, Kunga chuan, Thianpa i ti zahthlak mang thin e aw, keia kar engmah talh ka ngaih loh vei nen, nang nge nge tluk loh rim hi i nam thin hle mai. Ni e, hei ka rawn kal chhan tak chu ka han sawi ang e, i nu leh i nau bulah phei chuan ka lo sawi nual tawh tho va, a zawng zawng erawh chu ka sawi duh lem law. Englovania tunah hian Lianmawi thih ngamin a na mek a, i hming hi a lam nasain a thih hma ngei a vawikhat tal hmuh leh che a duh thu hi a tawngvaihpui nasa mai thin a ni awm a. Chuvangin i pu chuan a rang thei ang bera nangmah hruai tur che hian min rawn tir a ni. Kan khua atanga i hawn hnu rei lo teah khan a dam lo tan a. Chuta tang chuan that lam pan lovin tun hi a thleng ta a ni awm e. I nu pawh ka sawipui tawh a, nangmah thu thuah a dah a ni ber e, a han ti a. Rothuama chuan ngun tak mai hian a lo ngaithla kar a, engmah a sawi chhuak lo. Kunga bawk chuan Thianpa, i pu chuan i lo kal thei ngei turah a ngai che a, enge nangmahah harsatna te a awm em? A awm lem loh chuan a zana zana kan chhuah mai pawh a tha lo maw? a han ti leh a. Rothuama chuan a aw a han thian kharh kharh a, Kunga hnenah chuan, A nih leh thianpa, amah Lianmawi chu i hmu ve em? tiin a han zawt a. Kunga chuan, Hmu e, a taksa a tla hniamin a chhe chak khawp mai. Ka hmuh tirh phei chuan a ni lo emaw ka ti hial asin, a lo ti a. Rothuama chu a lo bu nghauh nghauh va. A nu leh a nau chuan eirawng an bawl rak rak a, Rothuama chu a inngaihtuah muk hle a. Kunga chuan, Thianpa, Lianmawi natna chungchangah hian enge a nat chhan awm hi tumah hian kan hre tlat lo mai a. I pute ngei pawhin an hre lo hi a mak ang reng khawp mai, tiin Rothuama chu zawt aw lek lek hian a han ti a. Rothuama chuan, Thianpa, kei pawhin a nat chhan leh enge a natna chu ka hre hauh lo mai. Mahse, chutia ka hming a lam vak vak mai chu a chhan nia rin ka nei. Chu chuan kal nge tha ang kal loh tih hi min ti hrethiam lo a ni, a tih chuan Kunga chu a hawi hau mai a. Thianpa, ka va hrethiam chiah lo ve i thil sawi chu. Enge awmzia ni ngai le? tiin a lo zawt let vat a. Rothuama chuan, Thianpa, thian satliah i ni lova, thian tha tak meuh i ni avangin ka han sawi mai ange. Lianmawi khan min ngaizawng nasa mai a, mahse unau kan nih miau avangin inngaihzawn a rem si lo a ni, a han ti a. Kunga chuan a lu lo buk nghauh nghauh pah chuan, E khai, chutiang chu a lo ni maw? A va mak dawn ngai ve. Tichuan, chumi hnua thil awm dan chu ka hrethiam deuh uarin ka hria e. Ni e, thian satliah kan nih loh avang chauhin hei hi ka han zawt tel hram ang che. Chuti koa thlahleltu che lakah chuan insum pawh a har ang maw? a han ti a. Rothuama chuan a lu a lo thing na na a, Ni love thianpa, chu lamah chuan eng thil pawimah a thleng lo tih ka tiam a che. Lianmawi chu ka lei nat ngei mai. A nat chhan pawh chu keimah avang chu ka ti ngam lo na a, a ni lovang tih pawh tunge sawi thei chuang? a han ti a. Kunga chuan a nih chiah dawn chu, chu zawng rang taka kan kal mai a tha lawm ni a lo tih zawm leh zat a. Rothuama chu a han thaw hak a, chu tak chu ni ka buaina chu, thil pawimawh dang vanga lo kal ngai ni se i he lovin ka rawn kal mai ang a, mahse ngaihtuah teh. Rawn kal ta ila, Lianmawi chuan dam phahin ngai awh leh ta se, awlsam taka ka let leh pawh a phal tawh hauh lovang le. Chutiang chu ni ta se engtin nge ka tih tak ang? tiin a thianpa chu a han rawn a. Kunga chuan a ni viau mai tiraw, mahse tunah chuan let leh lam ni lovin thih leh dam inkar a ni miau mai si a. Rawn kal duh lovin thih phah ta se i inthiam thei chuang kher angem? a ti ve thung a. Rothuama chu a inngaihtuah nasa kher mai. Lehlamah a thian Liankima leh Chhiari te heti hi an la ni a, zin bosan chi niin a hre bawk si lo. Tin, lai ve tak kha an khua a lo luh vat a ring bawk a, kawm leh a duh em em bawk a, mahse, Kal lo ta se Lianmawi chuan thih phah ta si se a inthiam dawn chuang si lo va. Taia, zanriah ei phawt ang u khai, chumi hnuah in la titi zawm leh mai dawn nia, Rothuama nu chuan a rawn tih tak avangin zanriah ei tur chuan an inbuatsaih ta a. Zanriah ei lai chuan a inbe tlem hlawm kher mai. Rothuama rilru buai lutuk lah chu an biak chhunah pawh chhana chang hriat loh a la nei fo mai zui nen. Zanriah an ei kham chuan a nu chuan, Taia engtia awm ngei tum a, i han zin leh poh mai dawn tihna em ni? a han ti a. Rothuama chuan, Hriatthiam a har khawp mai, engtia awm tur nge pawh ka hre ta nek lo ve, a lo ti a. Kunga chuan, Eng pawh ni se, tikhan ro lo rel ula, kan inthiar lawk ange, tih leh pawn a chhuah a rual nghal a. Kunga chhuah hnu rei lo te ah chuan tlang au a rawn au ta a. Rothuama chuan a nu chu ngawi lawk teh chu tlang au an rawn au tlat mai tiin ngaihthlak chian tum chuan kawngkhar lam a pan ve nghal a. Thli a thawt deuh fur fur avangin tlang au pa thusawi chu a hre tha thei reng reng lo mai. A nu chuan lo haw rawh an rawn au hnai leh mai ang chu mawle a lo tih avangin Rothuama chuan tapchhak a rawn pan ve leh ta a. Rei vak lovah chuan an kawm chhak maiah tlangau chuan, Khaih khaih khai, lo ngaithla theuh rawh u khai, kan lal fanu chhing mami vawiin thingphur tura a chhuak chu tun thlengin a la rawn haw lo va, a zawng turin mipa zawng zawng chu lalinah chhuah khawm nghal tur a ni e, a rawn ti ta mai. Khati zawng kha bungana a lo ni leh ta a, bungrukna min lo ngaihchan sak leh vek turin ka sawm tak meuh che u ni e.